mi pakhat hian man rua chi hrang hrang hi lo la khawmin thil thalo engemawni tak chu ati dawn ani ti chu a chiang hle a asin chu ron in thlakin nightclub pakhata hian he nightclub nei tupa suli chu ron langin he hmuna hian un nuam tak chu mana lo tum ve meka ma se abeise angin chumi zan chu nuama ti tok lo wang chuan ma deuh taka chuan an bar chu a chua sana pawna chuak deuh chi tia chuan atira kan hmu tu nge ni ti po kan hriat lo khan suli chu lo manin a lo kit na pa police officer Jackson ale a thian te chu run lang lai in kha pa tho khan a thian te chu an mita tir gas chuan lo phu sakin Jackson chu a kidnap le boka cafe pakata hian ku kana ti chuan ei tur ei pa hian breaking news si alongoi thlame ka khopui chunga mi bo tam takan om thu chu an lo puang me ka rei tak chung cafe a po chuan om to lovin man mo tak chuan an in lampang chu apan zui nga la ma se hetia kia kalmek la hian anung lampanga chuan zui tu an om tatlat mai chimte phorin loin ven ve chu tum viau ma se electric diesel mang chuan arong ka pa ani po chu aman zui le ta ani hemi te ba ka hian baratanga run chuak Christian ale Kelly Murphy te chu midangte man tu tho khan alo man le boka chunga mi man khom te chu khoi mun nge ti po hriat lawa hian room thim tak chunga hian a Khungkhawma an kuta chena thlun be tlat ni in an aw chua thelo na turin an hmui chu dakte pa nget taka tuam sak an nia an lu chu an kalna hmun an hriat thelo na turin puan duma khu sak an nia an ma ni man tupa chu dum su ta in thuam chung le mai kor wa chung hian chu room chunga chuan rong kal lu tin an lu a khu sak na tele an hmui a tuam sak na te chu aron phel saka heng ami man te hi an zawa in mi pakua an nia atira lalang velo mi pali Leona Edia Father Francis satele Chinese nu pakhat English thiam lo cheni te chu an zinga chuan an lo lang vele boka chulai hmuna an lo om khom rengot dan chu an hre thiam lovin mai korwa pa chunga chuan an thin chu arim hle a anin fiam na tur dan khir zet mai churn puangin engwanga he game in khelna hian tel ve nge an ni ti chu an mani nge chuan anin zon chua chop angai don ani ami man mi pakua te chuan in kung kai na an nei vek thu le chung anin kung kai na te chu minute som chunga an zon chua angai dona minute som chunga an zong chuak man lawani chuan an zinga pakhat chu an mani man tupa mai korwa pa churn lutin adu ber pakhat chu aron Tihlum dona mi pakhat ati hlum zo nu chuan timer churon in resetin minute som dang pek le an ni nga chu tiang zel chuan an mani chungchang chu anin chui chua chho angai don ani ruma chua san ma chuan chua ta hian chok tam tham tak mai hi handa in chumi mang chuan anin zom kwal dan vel chu banga chuan an ziak don ani chuin fiam na chu atira chuan atak tak ni lo le tu te nemo an fiam mai ni tura chuan anin ngai dewa atu te ma chuan an tan pui midang te la chu anin ring lo tlang em mai boxia chuti rual chuan timer chu ain countdown zela lawna chuan ron man tranin an hun kal to engama chu an ron soi chuak trana an zinga pakhat edia chuan Father Francis chu naupang te hi ilo khoi cheto ni ro mo ti chuan a han zo ta Father Francis ala chuan chu tiang thil chu voi khat ma alati lo thu chuan alo changa chutia an soina enga chuan ugana chuan naupang a khoi chiat to thu chu aron in puanga in po zoka thilan soitlan theina turin banga chuan an chok mang chuan an mingte chu an han ziak tlanga Kelly Murphy chuan a hun kal to churan soi chuakin district attorney ni thule mitam tak zel lama alo thon lu to thu te chu a han soi chuaka chung zinga mi toima ber chuan phubalak tumin hetiang hian aron che ani thei me ngem ti chuan
midang te chu zot pa ni deuh pa form chuan a han hrila hemi hnu rei vak lova hian Christian a chuan sulia chu a hriat thu ron soi chuakin an pahnih inkara eng Tihlum alo omtaw thu chu midang te hriat tur chuan a ron soi chuaka Christian a hian suli poisa dollar sanga zet mai lo puk sakin chumi hmang chuan draksi alo zuar kuala ma se man chuani in kumthum chung zet mai zela alo tan pha to hi alo ni a ma se Christian a chuan chutiang thil te chu ati to ngai lo thu le tuna chuan bartender na le ektor na a tho mek thu chu midang te chu a han hriat tira hetianga an pun kal to te an soi don tran chaw mon ti la hian minute som chu alo ral don tareng maya mai kor vua pa chu room chunga chuan lo rutin anin zom kwal dan chung chang chu eng thil ma an lo la hre chuak thei si lawa keli chuan hun tam zo pele tur chuan alo nge na ma se mai kor vua pa chuan Christina churan pan na yin a beng bula hian eng Tihlum hi aron suya eng Tihlum thil hriat chua anei ni ti hriat tak hian aron mengbel kok maya angai damna chu handil ma sela za ngai na telmi lo chuan Christian chu aka plum zuita ani an thil mu chuan a bara khain an hlau tlang hle maya infiam na saklia mai ani lo ti po chu an hra chiang ta khop mai kor vua pa chuan Christian ruang chu hnuk chuakin timer po chu ain countdown le ngal lo na in aman to lak lo wang chuan an hun kal towa thil thleng to ta chu in puang vek tur chuan an han in ngen tlanga kugan chuan kumnga jela ta hnuwa aron chua chi thule atual tha no pang ruang police hovin an mu zo lo wangin atan tur hun chung aral ma a aron chua thu chu alo soi chuak ve a midang te chuan a thil ti thalo taka wang chuan an lo ngein an lo ten le a keli chuan leona chu a hun kal to te soi ve tur chuan a han nge na leona chuan a unau pa nen rukan ruk thin thu chu aron soi chuak ve a midang te chuan makan lo ti tlak le a leona chuan kukana angin no pangpong sualin a tha ve lo thu chu lo soin kukana ai chuan fel le tha alo lein ti deuh te po ani mel ani adia chuan a hun kal to chu ron soi chuak ve le in health insurance executive na a chel thu te thil thalo engma ala ti ngai lo thu te chu aron soi chuaka ma se tum khat chu anu pui naw cancer en kol na tan document dik lo alo mang chi maya achung te atran pui wang ranguta hetia gema tel ve tamai hi a hriat thiam lo thu chu alo soi chuaka kelile Jackson ate inkara po chuan eng Tihlum alo to ni ti chu an thil soina eng atang chuan aron lang chuak le a midang te chuan an hun kal to chu chiang jok chuan soi tur chuan an lo ti a keli hian Jackson chu nupuya nei to ni ti hrerang chung hian alo ngai zonga Jackson nupui hian an che sul lai chu lo man chuakin sum chu in alo chua sana midang te chuan Jackson nupui hlui chu thin rimin phuba la in hetiang hian an ompha ta ning ti te chuan an ngei dan te chu an lo soi ve a ma se Jackson chuan anupui mai pialama afa te en kol na turin sum tam tham taka thon thina wangin chutianga ati du arin lo thu chu a soi ve thunga leona chuan ambul hnaya ding sulia chu abana kutkol anbun tirna chu ron tlo sak tur chuan alo tia suli chuan mi soi sak vel numa ti wang chuan phur zet mai chuan leona kutkol omna lai chu an tlo pop popa engama chen nuwa chuan leona chu ain phel thei ta hlau mai midang te po chu an lo phur tlang ve khop maya Jackson chuan leona chu pang phena lo biru tur le an mani man tu chu room chunga aron lu ve le lo be tur chuan alo tia ma se midang te chu ngai sak lovin leona chu room chunga tang chuan ama che chuan a chuak zuita ani ma se retlan man lo an mani man tu khan uluk takin CCTV tang hian alo vil reng chu ni in mai kor vua pa nen chuan leona chu an hanin sual duna leona chuan asilai chu lak sakin
ka mai chu an tuma ma se asilaya chuan amu alo om tlat lo mai kor vua pa chuan he thil ti tur hian kumhni chung zet alo plen to thu han rilin leona hlau chu atlan chi a ma se adara tak chuan avaka saka leona chu rom chunga chuan nuk lutin a hling bet le ngal buka midang te chuan lau thong ti hriat tak hian an lo en thap maya leona tlan chuan awang khan an hun tam takan khorala minit som dang chu lo ral le toin mai kor vua pa chu rom chunga chuan aron luta chulai hmuna a hruai khom chan chu a han zota a tua tema chuan chulai hmuna an om chan chu an hriat lo wangin an chang theilowa kugana chu a pistol chuan han tinin an thil hriat tur an la hriat lo wanga tur tu zinga chuan a tel vele ta ani an thil ngai tua tur chu ngut taka lo ngai tua chun zom tura ti in kugana ruang thisen kai nuang mai chu churum atang chuan an hnuk chuaka timer po chu ain tran le ta ani un kal towa an thil sual lo ti to te chu in puang tur chuan an han in ngen tlang le a heti lai hian Chinese nu cheli chuan keli chu a hretoni ti hriat tak hian rong kokin Mandarin hian eng thile mani hi arun soi bor bor maya ma se a thil soi chu a hrethiam thei si lova chok chuan chuata hian thil lem hi han ziakin zaizir chuan a soi pa boka chuta zet chuan keli po chuan chu Chinese nu chu a hre chuak ve ta hlol mai kumtam vak lo liam ta khan cheni dor hi kumsom ni mi wen really chuan alo ruk saka chu thil chu keli hian alo chin fel saka ma se tunan boina nen hian engte in zum nge ti chu an la hre thei chuang lova chuta lewana chuan a hun kal towa a thil lo ti sual to te chu aron in puang vele ta ani mi tu ma ala that lo ti ya a soi kha adik lo thu le a unaw pa chu thatin an silai te po a hral vek thu han hrilin a in puanga pastor pa nena chuan a thil lo ti sual to wang chuan ngai dam chu alo di la Father Francis support chuan a thil ti sual chu pathianin a ngai dam sak ngei arin thu chu alo hril ve boka leona vek chuan an mani man tu chuan hetiang thil ti tur hian kumhni chu ain buat sei to thu a hril chu a han hril chawng ve le a kumhni liam ta a an thil ti te an ngei tua mek lai chuan an hun nei chu alo ral le ta reng mai kor vua pa chu silai nen chuan ron lut le in chulai hmuna an om chan an la hrela wani ti riat chuan hliam tur mek leona chu arung kap hluma arwang chu a hnuk chuak le ta ani Father Francis a chuan chulai hmuna an zawai maya an om chan chu a hriat thu midang te bula chuan a han soya midang te chuan chu thil chu an puang zar tur chuan an lo ti ya ma se Father Francis a chuan chunga thil hriat te chu confession room chunga thil a hriat ani wangin mi hring te hma a apuan zar arem lo thu chu alo soi ve thung sulia chuan thlem deuh ti hian Father Francis a chu a thil hriat te soi tur chuan alo nge na kelila chuan kathatang che ti khop chuan Father Francis a chu a thil hriat te soi tur chuan alo tur ve boka edia chuan Father Francis a tel lovin chung thil te chu an zon chuang nge angai dona ni ti hria in an hun kal towa thil thleng an soi chua du lo tha te chu soi chuak tur chuan an nge non ve le a Father Francis a chuan an thil chei dan chu adik lo thu le wen really a kha tual that tu ani lo thu chu aron soi chuaka keli chuan Father Francis a thil soi chu thil dik lo ani thu le tu hretu che ni ngei po a thu te solid evidence po an nei thu chu aron soi chuaka edia chuan rom chunga mi toima ber chu Father Francis ane na hian alo vain puang ani ti chu a hrethiam nga la arin dan chuan Christiana ani chu an ring ngal ngot maya chu thil chu Father Francis support chuan adik ngei thu chu aron soi chuak ve boka cheni dor rok tu chu Christiana ngei chu alo ni ya Christiana hian suli poisa tam taka bata wangin
chỗ đồ ra trăng chuan poisa te chu alo la chuaka chumi mang chuan suli ba chu alo rul thei hi alo ni chu thu chuan suli apo chu ati thin rim hle maya dollar sa nga mia puk tira wangin anun na chu der thonga ding ani ti chu a in hria a minute som dang po chu aral le ta tlat mai kor vua pa chu silai nen chuan aron lu ta suli chuan thin rim takin mai kor vua pa chu lo ma chonin poisa tlem te wanga anun na achan thei thu chu lo hrilin adu ni chuan ama chu kap tur chuan alo tia mai kor vua pa chuan ama chu kap ta lo chuan edi lampang chu atin le nga la edia ka ma chuan Father Francis a chuan ama chu lo in do zokin pathian rong bol tu ti taka anun na chu midang tan chuan a hlan zui ta ani mai kor vua pa in puithiam pa ruang anu chu lai chuan keli chuan wet grilia iniam ti chuan a han zo ta mai kor vua pa chuan ani lo thua lo changin porlama chuan a chuak zui le ta ani chuta timer chu in countdown le ngalin an ngai dan rang te chu han soi khom le in an mani man tu chu wet grilia chung khat lena nai takani chu an ring thiam tana keli chuan wet grilia trial an nei lai khan midang tu ma amu ve lo thu a soi tel bok sia abo chuan an bo le ta tlat mai wet grilia chu kumnga chung zela ta nga ma se mai kor vua pa khan kumni chung hep thil ti tu hian a plen to thu a sei bok nen thil chu a in persan dau ni te chuan an hria a sulia chuan a ngei tu na chu han seng ding le dawin Christian khan zela tanga ron chu khan eng thil ma ka nei lo kha tia ma se dor han rok em tur chuan man ruwa silai lampang thil engemoni tak chu a kol chu an ring le ta tlat mai liona khan a unau pa a tha hnu in silai a hral thu kha a soya chu silai chu Christian a hian lo lein cheni dor rok na tan khan alo mangani ti chu an ring thiam le tabuka tlem chuan chulai hmuna an om chan chu hrethiam chotranin an thu po chu an rual mum chotran viau mai chuti rolin midang pathum Jacksona kugan le ediaten chulai hmuna an lo om ve chan chu ala chiang tlat lo maya helai hmuna an om chan ngai tua chua tuma hunan man mek la hian an hun apek chu minute som po chu alo top le ta tlat mai kor vua pa chu cheni bula chu rong kalin mandarin tunga thu in ziak chu cheni bula chuan han en tirin cheni po chuan thil chu hriat chuan ei ni ti hriat tak hian chebei bukin ngai dam chu adil chul maya ma se he mai kor vua hian leinat na alan tir chuang lo cheni po chu aka hlum ve le ta ani keli beidong le ti ngai na hreto lo chuan fapa in kol lai anei thu te chu a han hrila mai kor vua pa chuan a fapa chu eng tik nge a en kol nu hun ber ti ya zotin naw om tu in eng tik lai poin a om reng thina ni lomi ti chuan aron soi chuak buka Jackson chu thin rim turi ni sin a han ti ya Jackson chuan alo hrethiam lo hle a mai kor vua pa chuan keli fapa kan soi mek hi i fapa ni sin ti chuan a han hrila chuta zet chuan Jackson po chu a thin chu aron sa ve phat maya keli chu thin rim taka han an khomin thil lian tham tak mai alo zep tlatawang chuan alaka chuan a thin chu a ur hle a fapa ani ti apuan chuangam lo thu han hririn hun kal towa a thil lo ti sual to te chu keli chu aron in puang ve le a khatia cheni dor rokani khan cheni chuan a dor rok tu melmang om ang chu thunei tu te hena chuan a han hrila keli chuan proof na po om chuang mi lovin cheni dor bul hnaya local wet rilia chu aman tariwat maya heti lai hian a case tam taka a hlo cham lai alo ni nen wet rilia chu poi khoi tuang chuan a pu thlu thei ta ni cheni khan Christiana sam chu alo potla man hlo maya chu thil chu weta sam nen khan thleng lo tumin Jackson an hena chuan evidence an dan ruma chuan lu alo dila an sam chu keli chuan alo thlak thlenga a thil ti hremi lovin Jackson chuan keli chu lo puya wangin
poi khoi tu nimi lo chuan kum tam tak chung jail lama a hun a man pha ta ani midang la om ve chun te po chuan ama wang chuan helai hmuna hian an omni chuan an hria a an thin chu arim tlang hle a kelila chuan kha thu kha thunei tu lampangin an hriat pal hlau chuan a hna chan pia mai pia lama zela atanga a fapa ngei po chu a chan do nia a hriat thu alo soi chuak ve boka midang te chuan an mani man khom tu chu wetpa ni in a fapa chunga an thil ti wangin an chunga phuba alata ni chuan an hre boka thil kal chho dan chu zeldin chho zelin wetale kukana te chu zelan chu nu in eng tin tin emo an lo tong ve ni te chuan an ngai tel boka kum tam tak chung an ni pani hi zel tang to an ni wangin thil ni thei po ani viau mai an hun la chu atlem le to hle maya chuti chung chuan DNA na anin zum kwal dan chu an la hre thei tlat lo midit som dang po chu ral le in an ma ni man tu mai kor wa pa chorun lutin sali chu dim na tel mi lo chuan arong kap ruma edia chuan an thian pa kugana khan a thi donin a thi zen chu kai lo tur le an thi pal a hlau thu a soi lai kha a lo hre ki ho maya arin dan chuan kugana khan HIV AIDS lo vein wetanen khan eng tin tin emo zellama chuan an loin kai ani chu aring thiama edia chuan an company in drugs therapy trial an nei thu le chuan dam doi mang chuan HIV kai te chuan roi tak chung an dam thei pha thu a thian te chu a han hrila ma se chu trial an nei na chuan criminal record nei te chu an lo nal thina chung zinga chuan weta po chu atel ngei nia arin thu chu a thian te chu a han hrila chuti lai mek chuan an hun po chu lo ral le to in mai kor wa pa chu arun lu ta chu muna ala khom chan chu an hriat to lo chu a han zo ta edia chuan thil engkim a hriat zong zong chu lo hrilin chuta zet chuan mai kor wa pa po chuan tu chi nge ani ti chu a mai kor phelin arun in lan ta ani a fapa chu na khir tak ave chung poin poisen taka a thu chu ami man hau hne na chuan han hrilin keli bula chuan chabi chu han pe in phel tur chuan a han tia police hawin an thil ti dik lo wangin an ron man tur thu chu a hril tel boka ma se keli chuan ril rudang alo la putlat maya mai kor wa pa silai chu han lak sakin ama jok chu a han tina an ma ni wanga adik lo na hailana omai tur chu ngai ngam lovin a thian te pani Jackson ale edi te po chu a kap hum le ta ni an ma ni man tu pa chuan thil engkim chu mi pui mu thei tura a phau chu vek to thu han hrilin atan chak ngai na a to lo thu chu han hrilin Kelly Murphy chuan a thil soi chu ngai poi mo tu lovin ama man tu chu a chala tak chung kapin a that zui le boka police ho lo thlen ma in Kelly Murphy chu tlan chuk thei ma se a him hlen lawang ti chu a hriat thiam theia a suan na le a dik lo na zong zong te chu mi pui mu thei turin live in alo broadcast vek mai si ya rei lawa a hun tam jok chu tan in lama amang ve to ngei chuan arin omani